Jiangwanin school thenral chuan Jauran chuan a iPod lei thar chu pek tumin alo changa ma se Jiangwan tan chuan omzia nei lem lo MP3 chunga khan thil poimo omzo ka wangin Jauran iPod chu a changkai lem lawa alak sak du lo bok Jiangin Jiangwan ne na chuan MP3 laklet sak turin angen topa ata na poimo zia te chu a shil zui mol mol Jiangwan chuan pathian kani hleinem ati sana ama aya thil ti theizok te pan tur chuan a shil bok Jiangi chuan teacher wang lam chu apan nga la teacher wang chuan director jang tlon nan ei tura le saka apek dan tur alo inzir mol mol Jiangin office alu rwal chuan a insiam thawata Jiangin MP3 nei le chungchang a soi chuan teacher wang chuan Jiangwan soipui turin lo shil Jiangi chuan abyak to thuli ani chuan ama hne nakal tura ati thu chu a shila teacher wang chuan classroom lama let le phot turin a shila thataka lekha anzira teacher wang po in thataka a hna tho chuan director jang ril ruan hne thean ring ani director jang ru ma lu chuan director jang chuan a thil tumasha sa wangin alo lom te chiam lawa teacher wang chuan a thil ken pe in thil thleng te chu a thiam lo hul hwal ani thu chu a soi phota soi thui zelin an MP3 po pek le le phota chumi hnu a zirlai kai hnoi lawa an la record ni chuan MP3 chu pelet to lo tur lak sak ve chu atum thu chu a soi ka ya soi tui vya ma se director jang chuan a soi tum taka sha thiam sa wangin class lama let le phot turin a shila a in ngai to tha tur thu chu a shil bok teacher wang chu class 7 room a kalin MP3 chungchang chu a soya an zir la ya an chana ngai ti a soi lai chuan Jauran omlo ti a shebok ma se a chan te chuan a chwa lok thu chu an lo soya director jang nen anin byak na te a shil lai chuan director jang lo kalin aron kawa classroom po na chuan director jang bula Jauran chu alo ding reng to director jang chuan a office a MP3 lo thlak atum ti in a thin rim hle a teacher wangan Jauran haupo chuan khapin chongkam vin mang lo tur chuan Jauran chu school basketball team atel to lo tur chuan a shila akal sun ngal Jauran classroom a lu nuwa teacher wang chuan director jang chu a zuya Jauran chu basketball team achanga ban nga lo turin angen saka ma se director jang chuan a thin rim em wangin a ril ru chu thlak atum lawa teacher wang a class lak don po chuan Jauran chu a ding ve du lawa zirlai dang po in thil thleng te chu an sha thiam ve khlom Jiangwan chuan Jauran thil ti chu chul lo ti hle boka class an lak zo ve le anin be nga la Jauran chuan Jiangwan ta na ti saka in ngai ma se Jiangwan chu alom me lem lo a basketball khel theina a hlawa wang po chuan alung oi lo ve thawa ma se Jiangwan chuan ti tura a shilani miaw lo wang chuan a thiam lo ani na a shelem lawa a basketball khel theina chance lo khopa a thil ti wang chuan a how shape zoka Jauran chu Jiangwan in puitling taka om tura a shil na chuan a ti thin rim ve le chhong bok teacher lia class a po chuan Jauran chuan thil dang dai angai to renga a zona po engma alo shelawa teacher li chu a thin rim pha hle boka ma se Jauran an ngai dama dil wang chuan an zawai mai chuan makan ti zok vek teacher li po chu abang bik lawa thin rim let mai lawa ngai dama dil chu a chunga engemaw a thlenga ni chu an ring fur bok Meili in Jiangwan hne na sport mi chungchang soilai chuan Jang Chao wan alo awa Jang Chao chuan Jauranan Jiangwan ta na a eitur alak sak chu a pe a lom taka Jiangwan in alo la thei chu alung oi lo hle a chan pa chu tiang din hmuna ada chunga ala ei do tur te chu Jiangwan chu aswala ti viau boka ma se Jiangwan chuan MP3 kha atan apoimo vak lo anga suyin Jang Chao thu soi te chu angai poimo lem lo Jang Chao chuan a thin rim em wang chuan Meili hne na po kom tam to lo tur chuan a cha hial bok
Meili chuan sport meet box chu soi le in school a senior year zirlai te chu telvek tura be se an ni a ma se zirlai lam anin du thowangin hunan nei arin lo tho te asoya chu mai ba ka class dang point an bo zui bik lo bok Jangwan chuan ngai dan thar nein Jawran chu azong ngala Jawran chu basketball court ta chuan ama ina lo thu renga Jawranan ama chawa oma duwanga chulaya a om thu a soi chuan Jangwan chuan jinglama atong kam man te chu anama ma tin pomin ama nem tumakalani thu te chu a shila no pangte tiya Jangwanina kau chuan alom lo le hle to kan kumain ral reng alo tivat Jangwani ro chu anui ringota Empechia dik taka zo chuan Jangwan chuan an zirlai chawani thu soya ma se Jawran chuan luyu bayan zirtir tu te shat a hlauzia a mu ve vek to fangin thil dang a tel chu a ring tata an pahnia in ngai zon na lamani empty te chu a ngai twa thleng hial bok Jangwani ro in yu bai chuan a classmate te shat a hlovanga ni chu a ring thunga Jangwan chuan basketball I khelin email chantia han khel chin te ati a Jawrani ro ama nem tur local ani thu soi nu loka basketball khel tur atile si chu alom mel wak law ma se Jangwani ne voi thumawom lu thei chuan a nem tak tak tuang ati wangin a thau chuak vele tangi nge a ma saber chu alut lo ngal pang ati swalpal thu in a in soi fia ngal wat bok a voi ni na tur chu in siam remin a vom lut chata Jangwan a local sun wang chuan a zong kwal ngal ruai chaklama chang chuan Jangwan chuan basketball team ma teladu tak zatem ti chu azota Jawran chuan Jangwan laka be se na sang taka nei wangin basketball team a tel chu adu thu chu a shil ve ngal bok Jangwan rahman na te chu an ngai thachapa a ma chang to a ngai dan thatak tak nei china ni wangin an ring to khle bok Jangwan le Jawran te chuan teacher wang mungalin an rahman ang chuan an che chhuaka teacher wang chuan an pahnia a muduna wangin empchi nei dan turan ngai to chhuak to nia chuan alo ngai sak ve mia Jangwan chuan sport meet te changabul chenin an school chu kal ngai tur zing mi an ni angin an ni senior year zirlai te be se an ni a ma se an zirlai an ngai poimo veka wangin tu class ma kalcha kan omlawa ma se chumi a chuan class 7 zirlai te chuan an zirlai thla thlam mia si lawa school ai wakal tura anin pek thu chu an soya ne na an changa ni chuan thil pahni ti hlotlin sak turin an ngen ngal bok ama sa zo ka chuan MP3 alaw len sakang ti ani a pahni na chuan Jawran chu basketball team a alut le ang ti ani teacher wang chuan an thil ti dan chu she thiam lutuk ma se director jang mi sia angai to in thil pahni ati hlotlin sak the a be sei lawa ma se Jangwan te chuan an du dan chu thla kan tum chuang lawa Jawran le a chan te chuan phur takin sport tel tur ming in peturan songa ma se an be se angin an classmate te chu an phur lem lawa MP3 an nei le na tur po ni se an zirlai ti chiat an hlau wangin tel chak chu an om chuang lawa Jangwan chuan ti dan tur chu angai to le ngal ro ro teacher wang chuan director jang chu a mungala director jang chuan ti tum lo nei sa in senior year zirlai te zong zong ai an o theido na ni chuan MP3 hi ka pelet le nga lang tu emo berin pakhat na din hunan hawani chuan Li Jawran po basketball team a alut le theyang alo ti a teacher wang chuan phur takin a thu soi te su lo tur chuan a shil bok Jawran po in sport meet te tel tur ming thelu na tur chu asem kwala a be sei chu asang lem lawa Jangwan ne na po chuan a classmate ten eng sport ma an ngai na lo chu makati thu soya Monday ma nge ya ming thelu angai to wangin mei che singa tu ma thelu tan la om lo chu Jangwan a nai ngal ruaka ma se Jangwan chuan idea petu ni wangin ani chu chiarlu tum ve lo tur chuan alo shil ngal Jangwan in zanra chi don wangin phur takina suya restaurant changkang taka an lu ba ka dokan lian an kil duna
Jauran chuan an pahnih tan chawani chuan dawhkan danga thut alo ril ruk mahse a rin lo dan deuhin Jiangwan chuan tuma lo nei sa a Shi Yun le Jauran nu te lo som ve in Jauran ne na an chung chang an sha dik lo chu shil alo tum hi alo ni tlang takin Jiangwan chuan a soi du chu a soi mol mola Jauran poin an ni pahnih chu tuile mei ang chia in ngei lo an ni thu chu alo soi ve bok Jauran nu po chu a thoveng hwaya Jiangwanin a som chua an ni anga ei turman choya tum chu Jauran nu chuan zirlai an lani ang le ama chau puitlinga omwangin ama kuta da vek tur chuan a shila Jiangwan chuan chu thil chu a thlena be sei sa ni wangin bil choi chu atum lui bik lawa zana chuan Jauran chu Jiangwan thu soite wangin a om chu anuam theilawa an pahnin kara engma a om lo chu apum thiam theilawa Jiangwanin thil thleng te a shil lok lawa wanga ngai damaron dil chuan phur takin a chang le ta kan pahnih chung changi soite kha dot vek iti na emni a ti chuan Jiangwan chuan no pangchhia ti le hle to Class 7 room a chuan sport meet ta chawna lekha an dona wangin an thin rim tlang hle a lekha chu print out thlapa ni boka in dona dik taka an ngai ani class a zirlai zong te chuan noi chhia ni du bik lovin sport ta an san zok zia chu an awral puya Jiangwan ne ro chu an nui lo zaru hle class 2 zirlai te poin an out home chu lo sha in an monitor chu an class sa lekha wa thon tu tunge ti in a ding chhuaka chutianga in chawvel chu a chu lawa ti hle bok ma se class mi te chuan ngai ven melan pulem law sport lamin an ril ru chu ati boy melem lau viau bok Jauran chuan ming thelu thawa mu chuan a beidong hle a me chelamin ming thelu tan no manglo chu jiangi chuan a thelu thu lo soiwat ma se ama chawani wangin omzia nei lem law Jiangi chuan a chanu jau chu eng sport nge ati ve chin zota jau chu alandan ringot boy ani wangin sport chu ati ve chia alo ngai lawa Jauranan Meili chu class monitor ani anga ma shwai turati in sport ta ati ve chin zota Meili chuan monitor ani zia awangin thil dang alo boy pui dai chin thu chu alo soye Jiangwan na somvele chuan ani chuan le khazir chau boy pui du thu chu alo soya Guanhua University ya lu thei tura oma chumi ma a class 2 zirlai te level involve chu atum berani Jauran chu Jiangwanin class 2 a oma chak chu alung oilo hle a Jiangwan thil zian na chu alak sakmak Jiangwanin no pangchhia ti wanga thinrim zwa sawin classroom chu a chwa sana Jiangwan chuan enga ma angai shan lem lo bok Jauran Jang Chao Lu Swai le Jiang te chu in mukhomin an thil tuma an beidong hle a Jauran chuan ngai dan thara nei thu soi chuan an benga ver tlang hle ma se a ngai dan thara chuan an ni ho chu anin thu ro la ngai don thung ama sa in Jiangwan le Meili te ho tur chu an zui ru a an ni pahni ti mol chu zui tu an nei ti an sha chuan an hlau thong hle anin rin lo laia Jauranan azwan phei thu chuan Meili chu hlowangin atlan chiama Jiangwan chu hoilet lovat tlan ve ngal turin a au chiam bok Jiangwan ro in cycle nor wangin tlan tumna chu anei lo thung Meili chu Jang Chao wan lo changa Meili in a hlo thu soi lain Jang Chao ro in atlan chak zong alo chu dai khatyanga atlan the ni chuan in tlan siak na a chhuak thei ti shilin a minga sain tir ngal Meili chuan atel don ani chuan big noodles Jiangwan nen an du tur thu chu asoya classroom a chuan Jang Chao le Li Swai te chuan mai bol chung chang lo khelin jau le classmates dang ho chu an mai arngeng te chu alan sar thu an soi khuma Jiangi ron lut veli a mai mam big zia chu an lo soi waka a mai angamam nei ve du mi dang ho chuan amam chan chu an zot wat Jiangin exer la a atlan chin thu a soi chuan an oi lo phal lo exer la ka chani ti an rin awang chuan sport meet te telan du thu chu Jauran ne na chuan an soi sap sapa Jauran chuan kul takin alo chang hloma Jiangi nen chuan anin signal zau Jiangwan ne na chuan ka in chuang po ni lawa
mà se I idea chatak tak hi ka mel nen hian a in mel ema a hlo tling lo thei lo a ti le a jiang wan chuan thon thu a lo soi khum teacher wang ne na an ming jaw ran na thelu nu chuan teacher wang po in mp3 chu a sim hloma jiang wan po in liu yu bai thu soi te ngai thla in a soi da na chang chuan a do ti a sha thiam ve vek wangin a nui chu a za hle a ani ngaya chuan mi panau pang vek an ni si a yu bai ne na chuan a thu soi a ngai thak to tho shilin an zir la ya in fui ton zel turin a som bok class 7 me chia te chu jaran chuan a chain chawa an be se angin theina nei hlom lo ma se thei top chwa chu an tum ru hle yu ba yan an zir lai chung changa lekha poimo chiang wan na pek chuan jaran chuan alo chu sakwat Jawranan sport chung changa a challenge sawangin yu bai point an class chu ne na chan pui ve ngei chu a du ta a an class sa a soi ve chuan an phur pui hlom lem lo ti chu a hriat ano ta hotir tur thu a soi chuan a chen chu an phura ma se an la tlem hle amalte te ya tuition pek thei tur thu a soi le chuan a ma a in an chanem ve dewa ju kong point ano ta hotir ve tur thu a soi chuan an zawai chuan an phar swau to yu bai chu a chan pa la ka lom hle a ju kong chuan eng sport ma tui ve lo ma se a chan nei chun ta na a ti sak thei ve ni nga yin choi om zel chu atum thung jiangi chu a competition tel na turnen an sport tain an do na wangin a ril ru chu a boi ve hle a jawran te a murwal chuan sport a thlan jok tur thu soin competition a chuan a hlaphwa a sak do na wanga ala in peilo thu chu a soya ma se jiangwan chuan jiangi chu zailama ala hlotlin don thu a sha ta wangin competition a tel tur chuan a shela a ai tlan turin a ming chu a pelut bok Jiangwan chu atlan chaka ngem an en chapa an be se aya atlan thei dai awang chuan makan ti hle Jiangwan chuan junior middle school attractive ma atel chin thu chu asoya thil danga tel tur an du lai chuan ani chuan relay race jiangi chuan a tur chau chu a peya atel ve don ani chuan ti in lekha azir la ya tu man lo ti boi lo turin a cha hlom bok yu bai exer la zau chu ju kong chuan sport chung chang chu alo soi puya class 7 zilai te wa chau tu chu an class a changa an ni theilo dan soin kan class hi chuan mani in du tok na kan nei ngai to hian lekha kan thon na chan tur hi a om lo shim shim keini class tan wal zadik lo nei chu a om ang lo viau bok chu mai ba ka handwriting a changa chui chwa ani lo nan print out ani a an class mi thil ti ani thei a ti a ma se yu bai chuan chu tyang thil chu a ma in alo ring thiam dai to chak zok ni adu wanga tel tum chu ani bok teacher wang class la tur chu Jiangwan chuan po na in biturina chwa puya Jiangwan in arin lok ang che in Jawran chuan alo ngai thale ngal an thu soite an class ho ne na asoi chhong zela Jiangwan chuan sport meet ta an class an champion ngei don thu soin mock exam a po an ti that viau tur thu chu asoya asoi anga an om lawani chuan an class shemna chu aman a phur tur thu asoi bok chutianga asoi chuan teacher wang po in atum she thiamin in shemna satla in itan omzia nei silawa engtin nge niyang ati a Jiangwan chuan atan omze nei deuh tur chu a shil tur thu asoi le chutianga ni wang chuan Jawran chuan a classmate te chu shil zung zungin lekha zir lama chanla kan ngai hle thu chu asoya class 2 zirlai te an ho don chuan class 7 zirlai te na lekha an lo la zir chu makti in an en sap sap hloma yu bai po in Jiangwan le Jawran te chu a en ve reng bok Jiangwan in aruka a sport shoe da chat a en lai chuan aruma anu lo lu thuta anu in sport lama boy pui ti arun mu chuan alom lo hle azirla ya chau ril ru petura adu ba ka sport ta a intinat le chu ahlawa ma se Jiangwan chuan a thutluk na thla ka tum lo anin hauzui shep bok Jiangwan chu akalma in anu ne na chuan a hun ma sa khan sha jeng tlak thil a nu chia lawa wanga a in chir thu le tuna chuan in chir na tur in siam non le atum to lo thu chu asoya